hi chaw le bong te le chini tle mani a chuan lace hi tihianin ka me tir thina lace du em thin chaw po ei ngai lawa kum chuang lo om kha ni a ma seng ti dan kan thlak thina chaw hi ei lo chuan lace ei lawang ka ti a tuna hian kum nga pum ve to a thila hre thiam chho ve tana chuwang chuan hi chaw ei char chara chaw le lace a hme ve ni chu ka boite hian khale boite a thu ei zo tem o lem tem o ka duat khan chaw ei atianga lace ei atileng a khale ang ati thina ang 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 chaw ei lace ei chaw ei lace ei tu em asin lace hi a in du chawk a changin a sen a du a changin orange kha du em a changin a hring sen chaw du a tiang khan lace te pawh hi a taste hi hrang hrang hi ei ve thina tikhan kan in khap lel tuk chuan naupang tan khan ei tur tap a loi hi om lo chuwang chuanin khatiang te khan nu te pawh khan an du zawng awm te kha kan ngei tuah ve thin kha ngaia an tana tha tho si tiang kha ang khan an ka ati tui tur ang zawng te khan chet thiam ve ti ngaia ka thiam wange ka ti na pawh ni lovin lace ringot chaw a ring te pawh in lo awm ve thin mai the kei pawh rei tak kan fight ani chu ei tur hian mo chuan tuna chuan ama pawh in lace ringot ei thei lo chaw ei lo chuan ei lawang lace hi ka ti ta ti khan tong te lo hre thiam chho ve zela tuna chuan chaw hi kan in pe char char thei to ni chu chu ka lo share ve chu ni chu boite an chaw lo ei li ang khale ka duat te kha boite ka mel tha boite mel tha kha ang boite mel tha ang boite ang ang puk ang zau boite ang zau ang good boy nya boite kha good boy nya ha lace ei li ang good boy te kha lace ei ti li ang good boy ni hi boite hi kan nan tuna chaw lo ho pang champion kan ti ang boite kha champion lok khale champion chaw zo ta kan ti ang champion kha ang boite ang boite champion khale champion ti a kut kan beng thin ang le kha champion a zo ta kan ti ang champion boite chaw ei zo ta ang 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 champion atui chi am ta alwak don mo ei zo vek mai boite felet to good boy ni good boy mel thate ni hi ka dot te kha fel lom tro good boy ni em mel tha lace ne na lo mi atro champion good boy boite good boy ni kha chuan thil pakhat thil tha ve deuh mai chu ka lo hrilh ve le bawk chunga hi diaper in hu ang hian diaper hi kan in chhawp renga in chung le in hnuai hian dahna bik kan nei a chuan chu boite hi kum nga ni to a la tong lawa engma la soi thiam lawa engma la soi thiam lo han ti la ama mo te adu ang te ni leng lenga diaper hren tir te point lo me theya chan chu an sun kong tan khan a poi ve thina wang khan ni leng hian kan hren tir to lawa diaper hi chhuna chuan kan off to ni chu kan hren tir to lawa chu kan theihdan ah chuan diaper omna kha ka ko mu thlapa boite ta hian ek chhuak chuan ti du chuan ta han diaper om katia inchung le in hnuai nei kan di awang hian inchunga pawh dahna bik hi kan nei a ama hian a hre veka a thawmhnaw kan dahna te a hre veka chuan a eka chhuah chuan in hnuaiah a lo zo tawh chang te lo awm ve thina in hnuai lo zo a hmuh mai lo hi chuan inchungah min kai chho ngat a diaper omna min kaia min hren tir ro u atia ron da chhuaka changin ama hian chu in ti ve du chuan in diaper omna kha in hrilanga toilet ah hian an edu vak lawa heng autism ho chu chuan tikhan diaper ah han a edu a chuan diaper ek che hi anei ngai lawa ama toka chuan zun pawh kha kan train tira toilet ah azuna chhuah hian ama chuan a kekawr a hlip thla topa chuan tunlai a tih danah chuan a rem chang chapal ah te hei crocs te ah chuan a lo tling thei ta a ute chapal te hi lata a zung mai thin ni chu masengin tunah chuan a kekawr a hlih thlak chuan toilet ah tute pawh in lo hruai ro ka ti thina chung te an a u te pawh ka hrila tiang khan keimah ka awm hi chuan rang takin ka hruai ngal thina toilet ah te ani lo pon ka han thli mai thina chuan zun hi a che ngai to lawa du na a zung ngai lawa chuan a kekawr a hlip thlap popa a kekawr a hlip thlak pop chuan a zung duh tih na ni ta chuan
a ek don chuan diaper omna min hruaya toilet ah ni lovin diaper min hak tir u tia ta chuan e thina chuan diaper e chunga kekawr hli chuan alo eto ti na ni thin chuan tikhan kan hin check ve zung zung thin boite hi a fel tu em ani chuwang chuan hin no te heng ho hi chuan ar tlang puin bu du lo hin om ve thina in lo buai ve mai the thin khat tam tak kha chuan ti dan kha in thla kanga chuan lace te doritos te du a changin sausage te hi a han du le zawa tam tak pe khi chu ka phal chuang lo ma se chei du na ni chuan sausage han kat sak zo chang te pawh ka nei thina ni chu an chu me du zong an thil tui ti ang zong mang khan chu e thlem kha alo tha em ni ti kha karon ser chu ni se chuan toilet training te nei in du chuan chu ka ti ang deuh te pawh chuan no ti ve ula an fing ve kan ma ni hi chuan tong lo ni mai ta chuwang chuan guide dan kha hran hran kan nei anga ka guide dan kan lo ser ve le chu ni chu